ole ngai thatu le thlir tu zong zong te chi bai le vek ule heile channel ming chu kan ti dang lam ta ma h zeral te ni thin kha ngai no channel ti in channel ming thak ania ngai thatu ten min lo hriat sak theu ula tun aya thungai nom zok ngai tha chho zel thei tura i han in ngai phut te ang tun tuma chuan sajuk ka chan lama savom nen kanin sual ti thungai nom tak hi ilo ngai thadon te ang uluk dewin min lo ngai thak sak don nia tu khat chu khiang zo ram kan ti mai ram ngoril le thinglian pui pui in khokher phui chu ram sa le sawa te omna mun nge maya chuan karam ri na atang chuan sachang turin ka chuak ve ta alom le sachan hinuam ka ti in mun sang sanga salu hi kalo la ve nual to a hemi tum po hian lo tling taka ho nge turu kai ngai lain rin lo dewin ka tum lo deuh thil ka tong tatlat mai thlasik lai ania ni a chuak hlim hlol ti hian sachang tur chuan karam ri na atang chuan khiang zol ram lampan chuan ka kal chuaka karam ri na atang po chuan la kal deuh wang hi alangai ve a darkar khat le achan ve vel ka kal nu chuan khiang zol ram nil om fashan lem lo chu thlengin tlang pong sang laia chol mai theina tur mun rem em mai le sachan na na du thu sam khiang zol ram chunga dar khuang tlang an ti mai chumi tlang pangchung zola chuan lonin ka han chuana il khat la fe a chuan ram ar rul khat hi an lo sen fuk maya luite fim tak kama na thil ro chu an thai sup hloma chu mai ba ka phul hring dup chunga dai om tle neu te chu sanghal rual in chai kwal vel chuan an palper sung mai boka khiang zol ram hi satam na mun ani boka kan hlo cham don lo ani ti hriat tak maya sachan pa a han hoi kwal vel chu anuam dang dai ve hle thin ka thut muna chuan chol hadam pa in meizuk ka han siam te a chulai mun chu ka thli reng lai chuan kalam hnai berazuk pui chu lo dak chuakin kalam alo hoya rol a han chua keila chu ka meizuk chol lai ani bok nen ka silai chu ka mai thein siam man hek lo le ka thlir liam taringot maya luite a chuan zuk pui chu chukthla in ngo pui lama lupa chuan voi thum a han huk dum chu ramngoril chunga ngai thlak atan chuan a pui dup khop mai chuta kamei chu zo te in hun rem chang dang aum le huna in ring taka ka sachan chu kap mai thei tur chuan ka silai nen chuan kain buat sai ve tan ta a sanniak nu thar te chu mu tur tam kher mai ma se ramngoril lai ti taka ka naram chu apik em awang chuan hilai munaram sale savacheng tan chuan du thu sam om tak hi ani renga ka na tang pangzol dar khuang tlang atang ngei mai chuan hoi kwal velin saka tur chang chuan uluk zet thian ka thlir kuala chutia ka thlir wang lai chuan ramo thel deuh hun kara chuan chiang zet mai hian zuk pui chu ka mu fu le ta a ma se ka na atang chuan du thu sam taka han ka vel nan chuan arem lo ru hle maya in siam rem tumaka in her kwal vel lai tak chuan zuk pui chu abo le ta dai maya ka en liam le taringot mai peka ti chuan avoi ni na atan ka hlo le ta ani chu zuk pui lian zet mai chu alo kir hun ngakin ka huna chuan thu in ka lo chang ngat maya zuk pui chuan ka thom vela chuan min theru ve ani mai thei lo let mai tura ka ngai kha lo let mai lawa are tak wang chuan ka uiru ang reng hle maya ka silai ka mai theya in ring to tak maya om chu ram sadang te lo kal huna manatan ti in ka da thale ri a ka han thua sachang e ti lo chuan ka khu pa kalu mata minute drai lo te ka han chin sek lai chuan savom sham thom hian min ron ti har zok maya achang le re le wangin akha tok chuan a sham ta chen maya ka lauril ru in
rin lo khana ka thil ton chuan ka ngai ati thalo ang reng hle maya ka han rin dan chuan savom chu ka omna atang chuan a hlavak lo ni awmin ka hria a hram dan atang chuan a kopui tur zong ti chiang hle in ka hreboka savom nen chuan in tok thut thei kan ni ti ka hriat awang chuan engemaw mo chu ka ti a thulta man mo ta ka ti a thulani savom la chu alo hnai tel mai sia a thom ron kalna zon nia ka hriat lam hoi chuan ka in siam rem ngal sok soka ka pia dewa thing buk phena chuan biru in min hlia tu thing buk chu ron pel vele ka lo ka pang ka tiril ru a ka silai chu amu a om nge yem ti fia tur ka han hon nu chuan a me khal na chu ka han su ta le mam la ya chuan thing buk chu phen pa rem ta ka kut ngat ma sa te in savom lo lan hun tu chu ka ngak taran maya akal dan pa nga ya local zel chu ni sela chuan second somthum chung velin min hlia tu nim buk kharon chutlang ngei tur ni in ka hria a chu number chumuang te in ka chira somruk thleng in ka chir zela chuti lai chuan ka mit chir chuan ka mazon ding lama chuan thil che hi ka han muwa ka omna atanga iat som vela nim buk om churon phan phei zelin chulam chu ka han ena fit thum vel oma sang nim buk chung lama chuan savom dum ren run lian zet mai lo dak chu ka muta a ka silai mor chuan thom dim zet mai hian aluzona tak mai chuan ka han tin ta a amit dinglam hnoi chia chu ka tuma ame per na chu ka han metale chumi nu dar kar chan ve chung vel chu hlawin ka thilo chau ani ber mai athi hlom ngal top ka be sei lain be sei anglo tak mai chuan savom chu apuma lang thei tur khop chuan a han zuang zok maya abula thli pui chem thluk thing luang fit khat holtlang tur vela lian lashing si chu azuk dela namen lova athin rim chuan chu thing chu a beita chiam maya ati thler veng vung mai boka a mel ma huwa thala ber ang mai chuan rap thlak le tu khian min han sham khum vela thingzar te chu thlipuina dewin anoi ang mai hian anging suaw maya kabul loka thingbuk te a han hing tel luai mai phei chuan engtik lai po in min ron bo mai don hian ka hria a chan chu ka ma che khan min ron muwa ka omna kha hriat chiam em wangani han che thlek le thom han nei hlek po savom thin rim chuan angai ven na samai don ti ka hriat awangin ka silai han lek thale tur po chuan ka che changam lova ka omna hmuna chuan darkar chan ve vel chu ka let reng maya savom thin rim chuan min ron bei mayang ti ka hlau bok nen ka thlan chu atla bor maya atopa chuan thingza le nimbuk chelop chu a re ta a thin rim hrampo a kha tela chuti a re tak wang chuan ka thota huai mai ani darkar chan ve vel emo chungoi rengin kala bok ta chewa ka silai ri tak mai ka lekna ka ban po asil thum mana ka chol deuh wang nu chuan thom dim zet hian ka han thawa savom nu ma te ka han fan pol vel chuan thingna chunga thi sen kai te chu ka han muwa savom chuan a hliam chu anuaya a thi sen na hru ni ngei turani asul nu te chu a por fe fup maya savom chu a re tak dai awang chuan a thi nge thi lo ka chiang ta hau lo a omna hria thei tum chuan thom dang lam deuh ka han siam ta kabul hnaya a om chuan a rum lo vek po in min ron bei atum ngei ka ringa in ring ro takin ka silai po chu ka lek ran maya chu vele karin ruk ang ngei chuan savom thin rim nen chuan kanin ma chon ta thut maile ka thlang lam nim buk phen atang chuan lo tlan chawin min ron bei ta thut maya ka in ring man lo kher mai ka silai po chu ka thlau per ta dai maya hemitum hian kor cha thadeu ka ha khi ka van nei pui hle maya savom thin rimin min han bei tak chumin wa han ne so kher em min phi dor hian ni ber ome ka bana te chuan se in ka nungzang te chu ham thi niang nuang maya savom thin rim lung oil ovin rong thei ang ber turamin han chai chumin chai chaw ne kher mai ka ngai tu na amang ang tak ma thei pato pa be let ve chu a thul ti ka hria ka silai chu mai to bik lo le
ka chem te hriam pai chu phorin ka thei ang tok chuan savom hliam thin rim zet ngonga chuan theile theilo chuan ka chhun sok maya amma alua ka ka hliam to na chu alo tu rei te oba ka angonga ka vi na hliam le athi sen chuak chu chaupui ve in atlin reng ta bik lova zoi muanga azal tak ria wang chuan nungdamin ka him ta hra mani ka hliam ero ana hle maya savom po chu hliam tur lo chuan athi zui ngal maya keila chu sakap turakal lo tling taka ho turaka in ngai lain savom nen kanin beitak hrep awang chuan hliam tur lovin ka thi trep zok ani e ole khati jong khatun tumata na kan ngai thak thei chu ni sela khungai in he channel hi mino like sakamin lo share dar sakin milo subscribe sak ula thon thu dang ngai nom tak tak tenen kain tong le theu don nia